Ole dalur sanat khir tu te invite chi pai dal kule tun tuma hian in tan video thar nen karon le ta he video hi invite khat na ni chu min lo like share subscribe sakvet ula tin abula bel icon kha min lo tep sakula ola min lo ta sak ton nia tun tuma chuan dp crop ngai luwa a fula kan thlak te dp a set dan kan soi dawna thlak hi dp kan set dawn hianin crop hi ngai thina chuta chunin kan ui deuh te kha crop te kha ngai thina chumi i buaina sukian tu chuan he video hi a tir tangin a top thleng min lo en sak dawn nia whatsapp a hian lut thinila dp thlak kan tum chinang duna hemi thlalak hi hmang dawn taila hei kan hmua a hnuai lam a ke awmna silk ke awmna lam hi a lang thei dawn lowa hetia kan tih chuan a lu lam a lang leh dawn si lo a ke lang tura kan duh chuanin chungah chuanin a bawi thlak thin em em mai a hemi hi kan fix dawn ani a hmasa berah chuanin play store ah kan lu ngaia tun tum chu apps kan download a ngaia alo in search ani hi square roid tih hi kan search anga hetah chung berami hi kan hmu nga ke chuanin kalo download sa a chan chu video sim laia ka download chawp chuanin net a that loh phei chuan ngah reng te ngai thina chuwang chuanin kalo download sa a chuanin kan open ang hei kan hmua ti hianin tia kan open a ti hian alo awma hetah hianin a in fit ngal vek ani ti hian kan hre thiam ngam ti hianin tah hian a chung dinglam kilami save tih hi kan hmeh chuanin crop biak ngai lovin kan en lo thei dawn dp ah kan hmang thei dawn tihna ani chu hemi a feature hi en kualila a feature hi chi hrang hrang kan en kual chuan chi hrang hrangin a tih kual vel theia a hawi zawng te kan thlak theia hei ti hian a hawi zawng te kan thlak theia kan rotate thei bawk ani hei apps hi dp ringot square ringot nan hmang lovin han edit kual nan vel pawh a tha em em a in lo check ve vek dawn nu nia chuanin tikhan kan tia hei kan save ang hetah chungah hian kan save a tunah kan back anga dp set kan tum leh chinang hei hi nia kan save a tihian kan hmu thei anga crop ngai lovin a in fit vek dawn ni ti hi chuanin a in fit chiah chiah a thlalak reng reng cut ngai lovin kan duh lai te kan ui lai ngoi ngoi te cut ngai lovin tikhan a faiin dp ah kan hmang thei anga chuta kan duh lo ni chuan lai tang pawhin ala crop theih tho ani tiha han hre bawk taila chuanin tiang kan danga tikhanin profile ah chuan a lang kim vek dawn ani